Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye. Aw chuanin tun tuma kan youth icon sahni 24 kan top 4 contestant te hi a fiam pawn lo dawl rem rem khawp mai a chuan lemziak thiam kan tih tam tak te pawh khan enge mipui tih hlim nan khan an thlalak te pawh kha an lo draw chhuak chur chur kha a ni a hei tuna mite pawh hi Peter Lanunpuia kha a ni a tih hian mipui tih hlim nan an thlalak hrang hrang te kha an lo ziak a ni a a hlimawm dar dar hle mai a ni chuan nakinah midang te pawh ka rawn ti lang ve hrim hrim ang a engpawh ni se a tun youth icon sahni 24 zet hi chu a hit rem rem hle a youth icon an thlan tawhah chuan a hit ber ang a tih theih khawp a ni a entir nan hei. Youtube lamah te pawh khan han ti chhuak a khan react a ni a hetiang ah te pawh hian ah Jailer Rosanga fans te hlei hlei phei hi chu a tang na thawm nei lian an ni tlangpui duh a ni a chuan tuna mite pawh hi Zothankima kha a ni a ah hei an ziak thiam khawp mai a ni amaherawh chu an mahni tan pawh a lawmawm lo ni miah si lo maw mipuiin a an lo hlimpui thei tur ang chi hian a rawn ziak chhuak a hetiang te pawh hi lehlamah chuan a tha phian mai a. Mi thenkhat maw mi tam tak chu ni se heti anga an thlalak an ziah sak avang hian ti mai ang ah an lawm lo mai thei a amaherawhchu tun tum kan youth icon chhuan vawr te hi chu an rilru pawh zau a ni tikhan mi tam takin ah hlim nan maw i intihlim ang u tiang deuh khan an thlalak te pawh kha funny deuh hlek khan an han ti kawi deuh sek kha a ni a hei hi an ni ah chuan an hlimpui a an rilru pawh enge hei mi tam takin an thinrim pui tur. A nih lai khanin an ni chuan an hlimpui tlat a ni. Hei Jailer Rosanga te pawh ti hian a vei nuih lai tak mai. Khati hian a rawn ziak kha a ni a, a hemi thlalak phei hi chu rawn viral chiam mai kha a ni a. Amaherawh chu a fans thenkhat chuan lo lungawi lo viau mai thei a, chhan chu an ziak chhe mah mah tih theih pawh a ni ve bawk a ni. Mahse Jailer Rosanga hlei hlei khanin a lawm nasa mai a. A heti anga mipui icon an tih mai jail rosanga a rilru lo zau zia te maw belh chian a lo dawl zia te a lang chiang hle a ni a nizanah kha kan thlah liam kha a ni a amaherawh chu youth icon competition ah tel tawh lo mahsela a zin kawng a bul a tan chho chiah a ni tih kha a inhriat reng kha kan duh a ni. Tun hma te pawn a ni a umm youth icon hi lo thlang ve fo tawh a mizo idol te pawh a ni a khangah khan competition a vul chuk mai a hnu a boruak nei zui miah lo hi tam tak an awm a ni hei youth icon kan tih a winner bel te ber te pawh hi an reh zui vawng vawng chuan awmzia awm viau lem lo a ni a amaherawh chu khatiang kha ah jail a rosanga pawh hi a ni hi kan ring miah lo a kan phal lo bawk a ni chuan a fans tam tak ah an rilru na hle a ni a thenin. A pawi reng reng lo mipui icon i ni e. An ti chhuak sup sup bawk kha a ni a, chuan Jailer Rosanga hian thil lawmawm tak pakhat a rawn ti chhuak nawlh mai a chu chu kan thlir zui ang. Zaninah top 4 ah inhlang kai lo mahse Jailer Rosanga a che hit zel. Jailer Rosanga a awm mai mai lo a rawn ti kulh mai a ni. Thil pek a dawn zawng zawng muanna in boy home tan a hlan vek mai le. Mi rilru tha leh hlim thei social media lamah pawh fans a ngah avanga Thenkhat ten hmuhsit leh deuh sawh taka liam tir an tum laiin ani chuan thil tha tih a la thulh chuang lo a ni e tih khan a Rosanga fans a ruh tak mai khan in a rawn post kha a ni hei hi a then a inhnial a tikhan a thenin a van ti tha ve ti tawk te pawh khan an awm a ni engpawh ni se a thil reh reh ah chuan neutral taka han thlir hian thu dik tak hi chu lo lang thin a ni a hei tun tumah pawh hian thil pek tam tak kha ama hman tura an pek maw amah duhsak tu tena pawisa tam tak an pek kha ani chuan hei kan hmuh angin muanna in boy home tan a hlan vek a ni rawn ti kulh mai a nizan lamah pawh khan a rawn sawi chhuak kha a ni a hei hi a ropui vawng vawng a ni. Entir nan ah Rosanga haw hrim hrim chuan a lo helh deuh pawh a ni maithei a, amaherawhchu heti anga ama puala pawisa an pek min amah duhsakna a an pek tam tak kha a ni. A sing chuang fe pawh a ni dawn a ni tih kha chiang reng a, kha kha tanpui ngai te tan ka hlan e. An ti thei lai tak te pawh hi ah rilru a tha in a entawn tlak viau a ni tih pawh kha lang reng a ni a. Tla mahse a pawi chuang lo e, Icon hlawk pui ber te zinga mi a ni tho tho tawh e. Amah avang hian Icon in hlut a hlawh thar lehna ringawtah pawh hian mi bik a nih zia leh mi special tak a nih zia hei rual a ni tawh lo e. Mipa te thik rawn RS a vul zel rawh se tih ang chi te. A fans ruh tak tak Facebook ah hian an la tawng chhuak bang lo a nia, tukin zing thleng hianin an la ri chur chur mek a ni. Engpawh ni se, nia Jailer Osanga hian Youth Icon Muhil tawh kan ti dawn nge ni Youth Icon a lar thei meuh tawh lo kha a rawn ti lar leh a ni tih loh theih a ni lo a. Chu chu tam tak hian kan pawm lo mai thei a, amaherawh chu thu dik a ni tlat a ni. Youth Icon hi tuna Jail Rosanga te hetiang boruak a rawn neih hma hi chuan an lo thlang ve fo kha a ni a, tun hma lam pang kha chuanin an hlut tlangpui a, amaherawh chu tun hnai chho ah hi chuan an hlut viau tawh lo kan ti dawn nge ni. Mipui hian an ngaihven viau lo a ni. Chuan heti anga Rosanga ten thawm a rawn neih len takah chuan Youth Icon hlutna hi a ti sang dawr tih loh theih a ni lo bawk a ni. Chuan Rosanga fans tam tak an awm lai khan haters kan tih negative side lampang te pawh an awm hle hle bik lo a, hei kan hmuh angin a fans te ho hi in chhe zep zawp lutuk lo intlawh khalh zung zung chapo bawk sia in buaithlak em mai rawn ti nulh mai a ni. Hei Mizo nula tho mai a ni a, amaherawhchu Sawi ang khan mi zawng zawng tih lawm theih a ni lo a, mi zawng zawngin a an haw thei bawk chuang lo tih kha chu thu dik awm sa a ni a, chuan hei haters lampang te pawh ti hian a rawn tawng chhuak tawp mai a ni a, ah chuan engtin nge an rawn chhan maw Rosanga fans ruh lampang te khan a rawn chhang leh nghal kha a ni a kan chhiar ang, chhe zep zuap chu ni lo e tawngkam hi fimkhur a tha aw, a fans ten kan duh chuan a tawk viau e lo hre ve mai mai teh u. Icon ti hlutu ber RS a hi mi talented tak i ni mi special na ah tam tak ah nui mawi te zaithiam ber tho tho nangmah anga zaithiam an awm lo aw i aw ang nei ve mi special nei an awm lo ka duh ber che i lar ber engpawh ni se nui mawi hmeltha pa rawn ti kulh mai a ni a ah engpawh ni sela umm mi lar entir nan hei khawvel pum hup a mi lar kan tih te pawh a ni a hollywood te pawh a ni a bollywood actress te pawh a ni a thenin an fak a a thenin an sawi sel a chuan a thenin ah i tan chuan engkim ka huam e an tih lai khan a then chuanin ah cheng khat pawh khan phal lo mai thei a ni maw chutiang khawp chuan mihring hi a kan inang lo ve tawh a hei Mizoram chhungah te pawh mi tam tak. Ah mihring hi kan indaih zai ve tawh a ni kan tam tham ve tawh a ni a chuvangin ah Jailer Rosanga a fans tam tak hi chuan an at chilh chho mek zel dawn a ni tih hi chu chiang reng a ni a nakinah a tan chuanin nakinah eng nge concert te pawh a ni a eng eng emaw te pawh la ti chho ang khangah khan a la van nei chho zel turah pawh ngai ila ah duhsana sang ber kan hlan bawk a ni chuanin ah Jailer Rosanga hi mi rilru zau leh a mi fel tak mai a lo ni reng a ni tih hi a chiang reng a ni a hei thlalak ah pawh hian a hmeltha ser sawr viau bawk a ni.